Ole ka video ka lo lom le effect chewa ni he video chon mi pahni in biak na changa thil conversation in biak na mo zir chua kan tum le do na ni enge English video ka lo da hen enge ka man dan ang chi te hi entinan basic learner kan ni chuan mo atir te tanga zir kan ni chon kha kan en ho kha kan zir chian angai ni eng angin nge hei hi English kan man engan ti ke you are entinan bul kan soi fia long you are handsome mo you're handsome email tra thui soi are you handsome mo email try ka tiang kan you are le are you ti kha eng angin nge ka man mo you are ka ti chon amani na ka sei ni are you ka ti chon question mark ka lo ni ta ni chu wang chon kha tiang te kha I lo en ngunila a try in ka ria I ka channel I karon up le theilok lo video kha ka man lo e ma fangin fe ina chuan tuna hian in conversation in biak na ho te karon tha le do na khami tang khan enge English a in khai dia dan ang chi khanang ma ina iti ve kha ngai ni tiro chuan karon soi to ang khan repeat after me mo speak out loud kan ti kha tong chuakin soi chuakin ka soi zo ate lo soi la ani lo le keima chau lo po English sir na danga entirna ni khata at least 1 hour half an hour mo alo bera darkar khata mo darkar chan ve mo in pela khatiang zir tur khan entirnan YouTube tam taka mu tur omta I eng English nge isir du an pronunciation enge moi ti khami kha ila the ani chu wang chuan I khami ang chi an pronunciation kha an soi zo akhan an lam zo akhan mo I an ton ang chi ang khan ilam pui ve anga kha khan na satakina pui don se ni kha wanga speak out loud kan ti kha soi ring chuak quietly entinan ingai thak ringo ta te ti chuan engma ka ria amoin ti kha I shedon lo chu wang chuan at least try speak out loud more as much as you can I thei ang to kin soi chua tum ve ro kha khana pui don se ni chuan tuna po hian in conversation mi pahni in biak na kan en ho mai mayang I kata kan simple English zirna ani simple te kan tiang I simple ani awang hian adik lo na haum lova adik em hei hi sa pachal ma po I man thei ve kani sa pachal chona hrengai ngei don ti riat tu le tuna bulkan tranang enge mi pahni anin bia I thian du nan ni mo pakhat chuan ti hian han zo ta hi Samuel mo I thian tu po ka hi John mo hi lal ro siam entianan mo hi thian pa hi how was your first job mo enge I nama sabera an entianan na chi rang an thok to keima hi hemi zot tu pa hi lo ni taila na interview enga mo ka face to awang tele na ka zon du wang khan thian pa tu mani kha ka zot theini enge na an enge I nama saber I first job ka enge an how was your first job mo enge I nama saber kha an entianan I government servant ni lo chun sarkar na thok ni lo chun na kan suang koi entianan restaurant ate le chi rang corporate lama te tiang chi rang kan tho na kha enge kha I an I na to I lo tho to kha ti nan so tani chuan pakhat chuanin ti hian an sanga I work at a fast food restaurant mo fast food kan ti chuan hei mizo ma po ma khana om thina fast food ai zola te kan fast food I motor te ya khan an siama ti khan order an siama fast food tiang khan mat aron thleng zung ani entirnan at least restaurant I chol chuanin at least 15 minutes 20 minutes teka food siam nang khan mang thin ni tero mi som panga som ni ti kha fast food chon at least 5 minutes to 3 minutes khan entirnan hot dogs tiang chi te mo hot dog tiang te kha tiang te enge sandwich ti te ol sam taka an siam ang chi reilo te ha ngai ang chi fast food an ti me kha tiang ang chi kong sira te om thin hi hei mizoram pona in han kal chuanin kong sira te po tian fast food an tia I street food ang chi hen mo ti hian street food te po ti la I adik thei me ang chu kha tiang anga khan fast food restaurant a khan alo chol to thu kha asoi ani mo
kha pa athian pa khan chuan pakhat jok chuan enge atho na ang te kha anuami tiem ti kha an zota anuami tiem iduem mo did you like it did you like it did you like the fast food restaurant mo it ai khan fast food restaurant kha mang thei ni fast food restaurant chu did you like it do you like it did ka man to wang khan ma a lo tho to past tense ani wang khan did you like it an ti ta I lo du to thi anuami tiem mo atna chu thai tiem ti khan an zot ani chuan ani chuan apa ngai ve me anuam reng apa ngai ni ve me ma se kan buai reng ti kha it was okay it was always busy mo athave me ma se kan buai reng ati ni chuan ani chuan what did you do there what did you do there mo what did you do there chuta chuan there khami mun restaurant na I tho na chuan fast food restaurant na chuan enge iti ber what did you do there eng chunge ivati ber ti nan zot ta ni entirnan fast food restaurant na chuan counter te oma counter a te khan food ten lo order customer an rong kala khang te khan lo attend tamo yan lo dong songa enge sari du enge how can I help you enge idu food explain ngai te oma enge hi antia ti khan an zot thina khata hang counter a te khan a chang te oma ani lo le I motor a lo latrin ke motor a lo tlan pa lo order khatiang ang I lo sem char ang chi te entian ready ang te khan an lo data fast food a chuan a ready ang kha an la entian a chicken burger an ti chuan an han tilum zoka siam sa kha an tiluma an pe mai thina khatiang motor tlan na lama lo duty ang chi te tuk ver ang chi a te mo khatiang ang te duty chang te kha an nei thina ni chuan ti hian an soita ni I took order at the counter and sometimes the driver through windows counter ka chang atama ka counter order ka lak chang atama chu mai ba ka achang chuanin khatiang kar hok pa khatiang ang lo sem char ang chi motor rong kal thin ang te khamo khatiang ang te kha ka lo pe ve thin ani an ti ni an buai thei hle ti a riat entino restaurant pa ngai ang ha bu ai hian an buai zo kan mi tam takin a ol sama man mo a tun la ya mi tu po kan buai da khatiang ang khan fast food restaurant a te chon ang ka ti khan thil order kha kala sung mai ni ti ro hetia lo ngai tu a chuanin anom mela ni ti ro chuan a thian pa chon nuam tur ang la thok ngai lo tan chon nuam tur ang khan a rin thei ni was it fun was it fun mo was it fun anuamem ahlim om viu lo mo ti hanan zot ta ni na reng chi chu thil hlim om ngai lo pon lama tanga thira nom mel pe achunga chon anuam ngai lo ni chu wang chon ahlim omem anuamem nan ti ta ni chuan ani chuanin anuam ozong lo ve nuam lo ve mo nuam lo ve na ania na chu na ania I rang taka I chak taka I kan che tanga ya man mo reng a kan che tanga ya ni ti kha nan soya ti hian a soi thei ani English khan mo ol samte in it wasn't fun mo it was not fun it wasn't fun anuam lava mo it was just a job kha na ania kan na ania we had to work fast mo we had to work fast muang chang anuam ti taka va chet thein lo tlan zung ngai entinan burger chicken burger on late an han la hot dog an ti khan nang in hello heat up la hello tilum la ti khan an che zung anuam lo reng ani an than char thina ni mo khati khop khanin ha thla kan ni ani nga ya khan chan nuam tura ngai ani chuan anom lo thu te ti khan an soi ni it was so fun it's just a job mo we had to work fast kha na ani thil nuam ani lova kan na ani rang tak man mo taka che char angai ni an thi ni ani khan na zong du ani wang khan khang vel kha enge na chung chang a rian du wanga zot khan ni ta ni I need to find a job ti chu na zon kamamo na zon kangaya I need to find a job mo na zon kangaya I was thinking about applying at a fast food restaurant
oh na zon ka nga ya fast food restaurant a tho te chu ka lo ngai tu ave a mo I was thinking about fast food I was thinking about applying mo apply ka lo tum ve a khoya mo at a fast food restaurant a khan kha lo tho kha lo tum ve ni mo khami wanga experience la nei si lo khan azot ani I fast food restaurant a kha atan khan namil a suitable angem mo I a in mi langem a tho chi ni ngem ti kha a hredu ni chu wanga zot chu ni chuan ti khan an zot ta a apply ve du thu te khamo chuan ani chuan ti hian an sanga hey in zirnan that tak ani entirnan mizo mi ni lo ta na thil chet ran zirnan te khan fast food restaurant kha a that thu kha ti hian an soi ta ni ani chuan it's a good place to learn how to work quickly mo it's a good place to learn ti chu he mun hi thil zirnan that tak ani mo it's a good place to learn how to work quickly mo engtin nge na khan rang tak chak tak taka na tho zirnan at mun that tak ani kha fast food restaurant kha atini entirnan che ran zirnan te ne rilru siam zungzunga khati che zungzunga in zirnan khan fast food restaurant hi that tak ani ti khan an ril ve ni khan ani chuan enge thi mi in zirm mi thil thiam chak mi ani le ama rim kha mi thei mi tuan thami ani thu kha ti hian an soi ve ni I'm a fast learner thil thiam chak mi ka nia mo and I can move pretty quickly oh I'm a fast learner thil thiam chak mi ka nia and I can move pretty quickly mo rang tak taka tian ka tuan hi tha em ani tin handa taila di ko me thil thiam chak mi le mi tuan tha tak ka nia an ti ta ni entirnan customer te han handle han zirnan te po khan a that thu kha an soi ani entirnan customer buai chung a handle enge handle kan han ti chuan customer ti lom mo handle kan ti chuan enge mi zo tong hen ka van soi thiam thin lo em kong khara po handle a oma von na khatiang ang deu khan handle theyang em an ti chon hei kuta da ila lo buai pui theyang em customer handle nan khan mo customer khami buai pui thei nang khan thil thatak ani injir nan khan tina ani customer injir na atana thatak handle thei tura engte mani kudat lat handle mizo tong hin har khopa soi fia hi harani handle di khana chiang em ma sen soi fia tur khanin customer kha ne so taka buai pui turin khamia tan po khan injur na thatak ani ti kha ti hian an soi le ta ni also it's a good place to learn how to handle customer hey po hi customer te handle zirna na thil thatak ani mo customer buai pui thei zirna na thil thatak ani an ti ni fast food restaurant a chuanin an buai ola omlova ti khan che char chau chung le energetic taka thilan tia khan kha bi khami chungpo customer te la buai pui thei tura hlimmel pusa chunga la buai pui thei injirna thatak kha ani ala ti ni mo a thamel kop mai hey entinan mizoram po na te mizoram te po ni to aizola te po entinan customer service an ngai poi mo ema thatak takin enge hetlam enge mizoram po na an thil ti dan tam takan la customer entine an greet dan te mo an take care dan te an buai pui dan te khatiang kha an thiam em to ani khatiang anga tan te khan ma an son ema mizoram po aizola te po bik takin aizolo khote takte te ama de po chau satui le an han tia kha thingpui kha lein lak mer o an hanin tia tiang khan na ngam tlak ma se tu na chuan customer an ni na hre takin an serve thlap hei thingpui an tia ti khan an pe thlap a tu na chuan hei hi a competitive in el na fek ani to a khatiang anga khan kan valu a chun
kan valuta thing pui kha len siam me ro len khit ve me ro ta khan om kha min ti reng na chuan customer treat ta min lo treat lo chuan nuam thau ma se anin om chang om ve ni chu wang chuan customer khatiang handle thei tura in zirna khan buai chung chung tan po khan a thalut tukani an ti ta ni mi thar mai ani chuan customer khatiang experience khala nei ngai lo ni chu mi experience nei lo thu chu I an hril ve a ti hian an soi ani I don't have any customer service experience. I don't have any customer service experience. Mo customer service experience eng ma kala nei lo ni ati ni ani khan experience hi poi mo em ani an ngai poi mo a poi mo boka atang kai boka entiran theory izirani chuan chu ai chon practical mo izir khan I hlok sok ton I entiran mizoram pona I kalchuan enge I experience an lo zo tang che workplace I previous company previous restaurant previous na khan enge I experience nei ton lo zo tang che entiran cheng singa hlo tur hlo experience nei lovin cheng singa I hlo ta experience nei I lu ta ni chuan cheng singru vel dai I hlo do ni chu experience le nei lo in an lo na ani ta ni kha kan zep tel zok ani chu chuan experience nei lo thu kha an soya chuan a thian pa chuan ti hian an tia I khatiang restaurant thok tur chuan training an perfect thina training entinan company pa ngai ang chia chon training an pe I blind entinan fresher an rong kala khatiang blind dewa unprofessional dewa na tho khan du lo thina ni chu wang chon professional dewin I pa ngai dewin mo polite takin I khatiang khanin I tho theina khan training an perfect thin che ni I restaurant chi sang kaldan bi rules and regulation protocol an nei veka khatiang ang kaldan bi khan nei veka ni chu wang chon khatiang ang khan training an perfect don che ni khatita ni ti hian an se training an perfect ang chenga chuan itan chon polite taka omte ngai thak that te khani mai ti khan tian an sei ta ni a thian pa chon they will train you more and train ang chenga you just have to be polite and listen well more you just to be polite I polite anga polite takin om kha isiranga I inchung ang mai kha I om lo nga polite kan ti chon professional ani theyang chu you just have to be polite more I polite anga they will train you you just have to be polite and listen well more an train ang chenga polite taka om le professional takini omanga chuan an thu soi thata ka lo ngai thak kha ni mai an ti ta ni chuan training khai sawanga chuti chuan pa ngai takin professional takin mo I polite takin enge words man te mi sentence man tu te mo the way you deliver to the customer mo enge customer hena I va soi turang te the way you speak mo I tong dan te khatiang ang chi song kha an sir tir vek don che ni mo kha riat ngai tur ati ni ma po khanin lungai su experience nei lo mala fresher ni mala training an peng chenga itan chuanin thata ka ngai thak ka chuan I polite taka om kha ani mai an ti ta ni ani chuan lim takin ati ve thei thu kha lim takin an se chu ka ti thei chu tiang deu ka ti thei zong lom I can do that mo I can do that ka ti thei ang ka ti thei chu ka ti thei an ti ni I can do that ka ti thei ti na mo chuan khatiang anga ti thei na kha chu a thian pa chuan enge etisu tiro khati don lo tiro you should apply then chu ani ni te chuan chu mi ni nu I apply anga ni mai lo mo chu mi an ni a nu ti tong moi lo ni mai the chu tiang ani te chuan apply la ni mai lo mo you should apply then mo chu mi ni te chuan apply la you should apply then mo chu mi ni te chuan apply la ni mai lo chu tiang ni to te chuan in apply la ni mai lo ti chin la ni mai lo mo apply kan ti chuan vati chin vati ve chin khatiang kha ni mai I restaurant a chuan han ti ve chin la ni mai lo an ti ta ni thian pa an
อันนี้ชวนเอนตินันrestaurant กันถอดแต่ชวนที่restaurant ถอดแต่ชวนกันฟูดในอังแต่เมียตัวเดไม่ตัวเดอินไงจ้างที่อมนี่ restaurant ถอดแต่ขัน restaurant ที่ข้าปัวเร่งตัวกันง่ายอะไรนี่ restaurant เห็น staff food ที่อาชันปาเต้นันเสียมเบียกัน food serve customer กัน serve ฟังจีเด็กกันเทแคร์เราวันนี้ชวนอันนี้ชวนดีลชุดตะกินที่เฮียนเองฟูดเด็กin สักทีนึงที่เวลที่กันสอดเวลดูตาDid you get to eat a lot of the food? More. So ตัวข้าเตียง food ตัวเด็กอินดงเร่งทีนึง more. จะตั้มตักตัวเด็ก restaurant อีเท่าบางคันเร่งตัวคันง่ายนี่ถกง่ายแล้วจน fast food restaurant ถกตา fast food food อังจีข้าดูข้าไม่เท่ตัวคันง่ายนี่ข้าคันโซตา Did you get more อินดงto eat a lot of the food? More to eatตัวข้า a lot of the food จะตั้มตักข้าเตียง food เท่าข้าin ข้ามี restaurant จนดูข้าเท่มีดีน่าอังคลุกันนี่ไม่ชั่วโมงอินดงเร่งดีค่ะดีนะคะนี่อันนี้ชวนเอ็นที่นั้นข้าเตียงอัง food บางแต่พอขันเราเวนะสักทีอย่าง fast food ถอน่าชวนข้าเตียงไปตัวอังแต่พอข้าเราข้าเชสีเราข้าโมเอ็นที่นั้น customer รองกัลเคลมตรุมาอันเราอินเรดีอังเตะเราโซ่เราจนเชไม่ตัวเวสเตจังตัวข้าเวไม่ข้าเราอัลทรีนี่ข้าเตียงขันอันเราเวนะซานี่ยังข้าเตียงอันนินทูนะซานินทูข้าที่เฮียนันสวยตานี่ I eat too much fast food walking there more สุดท้ายก็ถอดไล่จน fast food จนก็นะสะเทลุตุก fast food ค่ะ I got sick of it more I got sick of it ที่จุกันเนลุตุกกันนิงลุตุกข้ามี fast food อันเร่งข้ากันเนลุตุกตีน่านี่อันนินทูค่ะ fast food เร่งค่ะเอ็นตีนั้นเช่นขัดไงจนตุยเมลเดียวค่ะตัวปักค่ะง่ายเร่งจนตุยเราวอกซาโปการ์ลัวน่ะจนอินเนตนับเมนี่ขัดเตียงเชี่ยกันไว้ขัดจะกัดขัดตาไว้ขัดตุยตีได้วินอย่างจุดเตียงเชี่ยจนอันนี้ไป fast food ถกค่ะ fast food เลี้ยนค่ะอันเนลุตุกันนี่โม I got sick of it กันเนลุตุอัติตานี่อันนี้ส่วน fast food ไงน่าตากันนี่ตาfast food จากถูกเด็กค่ะก็ถกกันนี่จนนี่ตีนึงก็อย่างตีเวลเด็กค่ะอันสวยตานี่ที่เฮียนันสวยเลยI love fast food หมอ fast food ที่กังไงนะ I may eat it every day นี่ตีนเฮียนก็เทียก็ไม่เทียนี่ตีนเฮียนก็ดูก็ดูนี่หมออันติตานี่หมอ I love fast food I may eat it every day นี่ตีนินก็ไม่เทียนี่หมอก็ไม่ข้าก็ดูนี่ก็เร่งการินอดีตน่าจะกันนี่จูไม่ใส่เฟียอลสัมดาชวนมาเสนี่ตีน่าขมี fast food อังชีเตเร่งแต่ฮีอัชลาวตาเอ็นตีน่า noodles อังตีเตปหันเร่งฮีทิลชาลาวเนี่ย food ที่เอ็นตีน่าcarbohydrate อังตีเตจิช่างเราไปนี่ตาอังไอเร่งฮีทิลชานี่เรานี่ noodles spaghetti อังชีเตปทิลรินเร่งอังจีจะให้Korean เขาเห็นนั้นอวดตันเร่งตาเตียงอังนัดน่าเราตรวจผ่าเตปอันเบนุกันนี่ให้นิวชาเตปรอนปวนหลอังเตปนชวนอันนี้ชวนอัฐเราถูกค่ะfast foodเร่งจนเตียงจนอัฐเราวันนี้ตีค่ะอันสวยเลยตานี่ That's probably not a good thing That's probably not a good thingโมข้าทิลทรานี่เรา It's not good for your health โมตักสักเสียงหน้าตาหน้าชาเรา Fast food is not good for your health โม fast food ข้าเสียงหน้าตาหน้าชาเราโมถ้าเตียงอังจีกัน That's probably not a good thing ข้าทิลทราเบรนี่เราฟังดีนะอันนี้ชวนที่ข้าน่ะเซลุตุกโดนดูโตกิละข้าตาEnglish การอนมันอังชีเลข้าเตียงอังเตะข้าอิเทียนเตนอินเบียงนาเตเอ็นเทียน out of Mizoram เดชัน Mizoram ปอนโม Mizoram ปอนเรากัลหุนาเตปกัลหุนาเตไฟไม่เตเลยไอโซลาเตป English มันตัวตั้มตะกอมนะมุนาเปีย English ข้ามันตุมละ restaurant อิทอกนี่ชวนบอลเราชวน Can I get extra bowl โมบอลดัง extra bowl มินเราเปเตโม Can I get a glass of water โมตุยโนคัดมินเราเปเตMore, can I get a chill water? Do you vote? Can I get a chill water? Chill กันที่จนอวด more ขัดยังสิเต chill water
bottle of water mo bottle of water chill water tiang chi te ka tiang ang te ka nang ba in han mang thin la tun tu na conversation a te po man tur tam taka omani a hretana olosam a hretan zirangai lo a hrelo tan chon lo en ula mu lo mang tangkai lo chuan ka video lo mang tangkai like le comments lo pe tu te I karon reply vek seng lo chewa a thei to karon reply ve thina a chan chu in hun senga ka video in lo en le like le comments in pe te khatiang te kha ka lo ma ron reply ram ka tuma ama ro chu I na te teng ka buai ve me ma thei lo chang te ka nei thina khatiang min lo hre thiam don nia chuan he video le pe ka kanin hunga chuan in mu le kan tumanga lo in en kol thaula chuan video a hian du khop lo lai tam tak nei in omti ka ria a chan chu english a enge kan level in ang lo ani khatiang khan ka theiang tokin I level te po up te engtingan elementary zir turang te le engtingan idioms phrases slang ti te po karon da pol sel don ani ti kha I hre chho taila thawme ole he video chan tu tok photang next video kanin hule theu don nia